Alright. Tiếng Việt không? Chỉ bé việc ule JP care point này changin ever in ya nangwal thamuana kumna hun thatak mai kan le theidona ani hi MPS in combined competitive exam 2024 abwasya khanin MPS a in zia klingin lotlena ro pui tak me changa vein ni ama kumna hun kan le thei tur hi achunga polom thu kan soi ngal ni sila bele thamuan Chỉ bay là ama saberin introduction min nei satona mi ne tan sin tlang pui te le isoi do angkha min soi sat thei chuanin alright. Kami tu lalu thamuana dia. Searchip kuah kan dia. Kapa ming hi lalu nunde ma dia. Kanu hi Jerusalem tharian dia. Tuan tu nak yan aizol veng layak kan jeng le kan ni. Alom hle me zona hian in zo chhonghal mop mai la educational background zirna bul iron tran chho dan engtanging iron zir chho zel ti kha mi shil thei chuan School vel ang. School velang silai ta pol nyam lama tang pol ni silai ron zir chho zel dan ang kha School hi kalut kual ve nuala KG1 hi secretary lung laya kakala. Tuan KG2 tanga class 5 hi Saint Mary School electric venga hon kakal laya. Tuan class 6 tanga class 8 hi Little Flower Convent School Searchipa. Kakala tuan class 9 to 12 hi St. Paul's Higher Secondary School Tangdo Masang kakala. Tuan college hi Jawaharlal Nehru Technological University Hyderabad kazirani BTech Civil Engineering kazukzawane. Alom hle me chuanin tundin hmei lo thin thei na na invoice sei chhodan I journey kha shata cha kuma engtiaring nge lo invoice sei ya coaching te engtin nge local chawa engtang takin nge hedin hun thing tur hian I pe chho ti lai kha mi sei sak thei chuan and the civil service hi college 4th year vela tang khan katum chho chana keimani line engineering line kal lo khan hi line kal kha thutluna ha ka siama chuan background kan background te en khan hami civil service subject kho kha kan background ha kan nei lo ni chu hami JP yan kaloni nan role ve roya chu engkim min lo gaita fundamentals atirte tangin chu ka hlok pu emma chuan weekly test kan tiang chi te ang ha kala serious thina kami kha ka zir chau dan chu ani dewa chuan ka zir kum ni ang vel chu ka in prepare ni tu na hian ni kum khan ka lo exam ve boka interview ha ka thleng ve a interview a khan ka van duai ta chuan kumin hi ka second attempt ani alom hle me invoice sei na cha ti shata thei to chain invoice sei tungin hun hi lo thlenga phu ka ti hlia hlia ni ti chuanin exam te han ma chon chawa ti kha invoice sei mo pa exam te ma chon chawa ta khanin written ani emo interview po ni sila khang in hun lai te phe chuanin optional paper te po khala ta khanin enge nang mai na har sa han ti te pik te inei chuanin chung ke chu engtin nge ima chon chho ti lai kha min sai sak the chuanin nia keima chuan answer writing ka problem ani thina than chu thil answer writing practice kha ka pe lo thina ni chumi chu topper ho UPSC topper ho answer writing te hi ka ena chuan kan thian te lo exam to kan u te an paper te hi ka dila khang atang khan an mark mo atang te khan tiang hi a score tiang a chan hian a scoring deuh tiang kha ka in zero ve mai zen alom hle me ti chuanin atop lam kan lo nai don tonga kan thalai pui na zong lai mek ti le zir ve mek tam tak kan oma an lo be chho ve na chona ani emo zir dan pu thadeu te po khai lo she theya tu tiang chu I du milan se sak te aspirants te ta na ke ya poimo ka ti chu manin thria chen ni poimo in ka hria khami kan abul kan tran na khami first question civil services hi ka ti ve tur ani em anga tang po khan mani kan in hria chen kha poimo in ka hria zirdan strategy thang te kha mission thang khan kan nei thei ta keima po hian advice pack hi ka hupur thina chanju kan mi zia te kan zir kan thiam thei dan
ang te hi ai nang lo thina ke zan rezil chi ang te hi kan ta yang khami zong tan hei lo applicable vak lo thei ta chu wang chon mani kan in hriat chen a poimo kan khami preference kan than don hemi eng servicing e ka first sang ang chi theng po khan kan mi je kha kan hriat chen nga in ka hria chu ka advice chu ani do